DZ official channel min subscribe saktu te in zawa in chibai vek ule mit tuiluang in kiran rel lo pasal tharo thua male keimi bungsom pakhat na ngai thlak lo hun le ta a ngai nom ti taka in lo ngai thlak the nan masa in ka du sakna kan hlan le chu ni e mit tuiluang in kiran rel lo pasal tharo thua male keimi bungsom pakhat na ro thua mate thian dun chu fim khur takin an kal zela khua an lu don hnaya chuan tui khur hi alo oma tong nok nok tho man thria ta wangin ro thua mate thian dun chuan an han ngai chang le te a reingial nuwa chuan thompo are felta a ro thua mate pani chuan fim khur takin tui khur lam chu an pan ve nga la tui khura chuan tu ma an lo to lova an ril tram le chhol hal tong khong to chuan tui chu an in khola lian ki ma koruak lutuk chu arikal rai reng boka lian ki ma chuan mu ma saka piang chu thon thlak zung zelanga yani a han ti a ro thua ma chuan keipo kani tho mai alo ti ve boka tui khura thudreng chu him lova an hria ta wangin ro thua ma chuan kalsona rota ti chuan ama ai fim khur le zualin ain zui le ta a khuan lu tan tir chuan khulaya no pang an lo pon to sap sapa ro thua ma te pan zonga puitling lo kalan muta thut mai ro thua ma le lian ki ma chu rang lu tukin nimbuk phe na an zuang lut nga la chu mai po chu du tok lovin in hnai berlama chuan an bok wak phe nga la in noya chuan tom nei mi lovin an thutaran mai nakina chuan ama a an din na zona tak khan mi pakhat hi ron dinga ama hriat tham lek hian ka mu suale moni don le mi pahnih ding dun reng kha ka mu nge sia tinu anu achungin a hoi tamaya chu thuan hriat chuan anom na le an din mun chu a him forhan lo ti ro thua ma chuan a chiang ngang mai ma se han in son le don po ni se chu pa chu akal son zet lo chuan ti chi ani mi asi lo ma se wa nei thak takin chu pa chu akal son vele tamaya lian ki ma chuan ro thua ma beng bula chuan arim chang ma saber ina hian kan lut phot mai don em ni a han ti a ma se ro thua ma chuan alu lo thing na a thim hlim chau ala ne wangin che dala hun lovani mi mut re thep thop lai le an mut tui lai taka che ro thua ma chuan adu a chu hun chu do thei taka nga adu ani an ril tram chu kha tokin an pumain rik chok de urenga ma se engma ti then nei ri tlat lo an ti thei chun chu ngoi renga thutani top mai leng len ara ron khuanga lian ki mamong chu hol ang mai hian aza sek to aril tram to nen ado theina chuan atlin lo lek to ni ma se athian pa ro thua ma thulo chuan eng ma atingam silo hun chu ading zo tai moti tur khophian akal muanga ma se pasal thale ram wachal ni tur hian huai sen le tlom ngai chau hi anilawa lotling tur chuan do theangai miau si ani ti chuan ro thua ma le lian ki ma chuan an ngak tangat ngat maya atopa chuan leng hon ara ron khuang ta al mai lian ki ma lom lutuk chu anui vara tlangwal leng te chu an nula rim na atangin zolbuk lama an tin ta sanga an kal rem tia chuan ro thua ma chuan tiro in sonang le a han ti sara lian ki ma chuan khoya mo alo ti a ro thua ma chuan veng mong lama heta kan lu ngot hian enge kan ti thei chuanang ti le kala rual nga la lian ki ma chuan ngoi rengin azui ngal boka khulaya po kalngam lovin mi in hnuai bel chung zelin veng mong lam chu an pan thlata hreta nakina chuan tlema in fal de hi alo oma chumin hnuaya chuan an tlan lut dun le ta zau maya thoman han ngai thawanga mi che pani an ti bora an tong dana tang chuan mi panom lo ani ti hriat mai ro thua ma chuan a thian pa chu hrilrusa sa in heta hian kan lut don nia ma se mei chia mai nia wangin lo thei lawa lo chuan kan hriam kan lek tur ani lawa thisen kan chu tur ani hek lo a han ti a lian ki ma chuan ole alo ti ve maya ti chuan an tom na in hnuai tang chuan fim khur taka chuakin
ro thua ma chuan ma a hruaya in chung an lu ruala meiche pahnih lo om mak ti le hril hai mela mu rual chuan ro thua ma chuan khai min hlau su la om kan ni love hei ka thian pa nen hian kan ril drama ei tur kan ron zong mai ani a han ti a an mela chuan launa le ngai that launa alang chiang le a ma se an ham hai nge tran pui tu zonga aw chona chang pon hrelo ka hau hian ro thua ma te thian dun chu an en reng ringot mai ani ro thua ma te thian dun mela chuan mi hla om an ni rin na tur mel po a om hran lova ma se an thom hno a chuan thi sen tharlam tak mai a kai nu e sia wangin mi chi pani mai tan chuan ngai that na chi ani hau lo ra lan ni rin lo ngai na tur om lova ma se an mele che ji a ti na tum omin an lang si lo sui tur po an hai cham chiang le mai ro thua ma bok chuan kapi min hlau su ei tur chu kan ma mo to view maya engtin nge ni ang a han ti thale a chuta har chuak zok ni om tak hian anutling zok chuan mami ven sak thuai ro aum ang kha ei tir vek ro alo ti a fanunula chuan ro thua ma te thian dun chu lauti hriat tak hian amel ton zak zaka a khurna sat ma wangin chet po a che thalei theilo a chevel chu ro thua ma te thian dun chuan an lo en dun renga ro thua ma chuan chuti an ma ni a hlau luat tu ko wanga a khur zoi mai chu a khonga idewa tina tur cheu chu ni ila akut kan thlak dei tong che in no puar kan mamo a chu kan du ni mai kai no puar zo kan kal le ngal mayang a han ti a nula po chon ro thua ma tong kama wang chuan tlemin angam pa deuh sota ro thua ma le lian ki ma chuan an chu thing nei chu a han ei dun ta tak maya an ei zo rang kher mai in nei tu tanu fa chuan ngoi rengin an lo thlir renga chet po an che son ngam ei ilo chuti an chu thing nei an ei zo veka wang le an la kham lo hle ani tian hriat chuan anu zok chuan a huai sen chu in mami hian thenom te chu thing va dil bel sela a tha ang aron ti khur dara ma selian ki ma chu ron ding chuak vata angai lawang ka pi kan puar khop chu kan mu ti le chuara ba khou chu choi thla ka rol nga la bane chum khowa achan ve zet mai la om chu ro thua manen chuan a han lim dun le ta tak maya an ril tram na arei to boka bane chum po chu an ei zo dun le ta vek maya chu ta zet chuan an puar bok ni ang an zimar thala nula chuan an ei na nokvel chu ti fai sak ngalin ro thua ma te pani chu amel le zak thina ro thua ma chuan pathanga thut mun rem pa hian kapi kan lom hle mai ale tam takin khuanun mala som nge yang cheu a han ti a anu zok chuan engma thampo in nei lo kha ei tur kan nei lo lai takalo ni hlau mai chu apoingot mai khoilam khol nge in ni a khoilam lapan zel tur nge in ni te hriatarem ve em a han ti a ro thua ma te pani chu an ngoi dun wanga kong khar bula thu lian ki ma chuan a thian pa mit meiral pa hian kha ka thian pa soyang ang kha ni mai a han ti a ro thua ma chuan do than soi ni ne po tulin a hrelawa kapi mual chuan khutlang wal te kan ni a ati mek lai chuan an nu fa chuan an lo phude uzok mai ma se chu ro thua ma chuan a mu mai hau lo in khol le in tlangwal ten ni zana kan khuwa chu beitumin in min ron hal saka ma se kan van ne siamin in dang akan kai zel ma in engtin tinemo kan thel mit thei hlau maya ti chuan ati tu te chu tu te nge an ni hrelo ma ila azana zanin kan zui nga la ti chuan kan khoram chin lawak lawa atam zokin min lo chang chu ni in kanin kap ta chiam maya ma se chu ta po chuan awanei zoka kan tangle ta hlau maya kan ka hlum bang tlan chhia te kan ron zui zela nang ni khuale khilo ni in ti chuan zan in hian phubalak ve nge kan tuma in khuwa hi kan hal ve don ani a han ti ta khol maya nu fa te pani chu an mang ang chi ai na sakher mai oi karai engtin nge kanom ta kang khongin in thule thei ram lom ni kan in min hal sak zongin kan chevek kan ni mai ke ni phei chu patung lo kan ni le ngal si a engtin nge kanom ve ta kang ti in an tap dun ta zoi maya ro thua ma le lian ki ma chuan an khongai hle mai
ma se me che mit tui wang mai maya an thil ti tum thul chu an tum bo si lo apoi khop mai ka pi mi om tha le le lai min ron be miau si a san let ve chu kan ti turan ni miau maya lian ke ma chu an lo ti ve a soi tur dang awang ta hle mai ro thua ma chuan nang ni khuan en hian kum khu a kan in lei do ka hrengai lova ma se tu na chuan a lo thei ta lovani in khomi pathum po ko chu atlen ma dewa khuan kan thata nakina in khotlang walten nan la zong don nia engpo ni se hei za na rei to a kan kala hun nang ni chu in chunga za kan nga yanga in aron kan thlen main in thiar chuak vek manang ti le dinar wal nga la an chu adona chuan ro thua ma chuan ma se kan ti tur kan ti ma a thomin lo ne mo in out chuak ani vai chuan nang ma ni thatur hian kan lo let le ang a han ti a nu fa khongai thlak te pahni chu tapur chungin an bungau ngawa an mela chuan anaw chuanga marin omlo ti chuan ro thua mate pahni chu veng mong in top ber lampan chuan an chuk thangal mok moka zana rein mi mutui lai takani boka an tan che thun lai takani ta nu fa khongai thlak te pahni mangang chu an phili boy em maya ti masak ber tur po an shelo an mi khwal nei le an thil tum la chu soi chua au chu apui an ngam si lova an mangang chu an vir dun sek mai eng tiam tur ne ti pon shilova in thiar chu na chang lan hre hek lo chu ti an vir boy sek lai chuan veng mong in chu thel ngai na omap lo khop hian aron al chuak ta zuai maya kar lova abula in chu aman kai ngal thuaya chu chuan adang man kai selin amatiam chuan aron kang so tamup mup mai chu ta zet chuan kar lova an khua chu meiwa pa chang ngei don ti chiang ta zanre mi zong zong thamuang taka an muthil lai ani awangin zolbu ka tlangwal riek le anol puina an hriat ve me chuan in som chuang lai lo kang to a engti zong ma a ti ngai na reng om to lo an ti thei chun chu in la kang kai lo tanga bungrua le man ro thiar chu the ang thiar chu ani tamai khua chu apuma akan tak veka wangin apui noi chuan an phek boi ta nuai maya nu na wan tap chel chu na ma ni sahim na zonga arem lampan chu an ti thei om chuna ni mai zan khothima pan lam tur bik po hrelovin an tlan dar chuma no pangan tap tuara ma ni fa te hlo an tamin ai naw chu mai chu tiang tluka chiat na le mang an na chu an la tong ngai om lo ve ro thua ma le lian ki ma chuan an thil ti hlohling tak mai chu ram hnuai a him chin atangin lungoi takin an thlir renga ro thua ma chuan kha ni kha mual chuan tlangwal ti thin rim man chu a han ti sap maya ti chuan hlohling in ti takin an kholam pan tur chuan an in herta a thuan kalma in lian ki ma chuan kan thlen in te kha in sa seng man takang mo aron ti chuak lol maya ro thua ma chuan lo nui ru pa hian iwangai tu om ve thian pa alo ti wata alian ki ma chuan salatan kan lo man mai lo ani ka ti dewa alo ti wata ro thua ma chu ading deuh data thian pa i lo mel du man de vem ni thu tak deuh hian han ti a lian ki ma chuan ka hebik chi alo na a ka mi thla hian a cham reng mai ma se hei kan ti lo zo vek to lom alo ti a ro thua ma chuan a thian pa chu hre thiam tak hian a ena thian pa i du phot chuan kan han man thalenga ni mai lom thil har vak po vani su chu tia thian te thil du lak nan chuan tlai lua om nang ti ro hen kal thale te ang kan kai hong dor anga ni mai lom ati chuan lian ki ma chu alom kher mai lian ki ma chuan a thian pa chu aza in alaka ain thlung hle maya ma se chu ti rualin khanula khan angai tu na zong alu kha se wangin a thian pa chu an hial phalchi silo ma se an han che chul pha re wang ti te chu a hlau ru ang reng viau mai boka a thian pa ne na chuan ngoi te thian pa kan ti mai po kir to lo hi a thazok long mo kan han che chul pal hlau chuan ke mani zok hi sal tur chiang sa kan ni maya chu po kan van nei viu chuan ti chawani ani lo phei chuan min that chak dom te mai ania a han ti le ri a ro thua ma chuan mai thian pa chu tiang ma thleng lo tura nga yang kan lo thi pha ta ni po in enge ni vak chuanga
mi pa le ar pahlui sen chuan dam rei vak hi kan tum tur po ni in ka hre hlei nem ti pa in nakal zela lian ki ma poina zui ve zel thova khuwa an hnai le to viau ti chuan an rin lo deuh main silai puak ri an theta thut mai silai pu rol chuan ro thua ma chu pai ang thlot hian a tlungal noka a silai chu a thlau pernol boka ro thua ma atlu fel chau ti chuan silai puak le ngal thuaya ma se an tum tak lian ki ma chu van nei thak takina thel hlau mai lian ki ma chu a buk ngal thlopa a silai chu buk chungin a han le ko ve ngala ma se tu ma mi hringa mu si lo ro thua ma mal pui chu silai mu chuan a ver tlanga a thi sena chuak du kher mai ro thua ma chuan lian ki ma hne na chuan thiana ka silai thau so min walak sakla nang chu rang takin in thiar fi hlim nga lang che thuai vat valavat ro ka silai so ativin thata lian ki ma chuan a thian pa silai thau per chu awalak saka a thian pa chu thut chil ngalin a hliam chu han en thuaka e khai thian pai van nei khop mai zong se ho hian i tak sapeng poimon kap fu love khoi kan tua manga kan sa seng don nia ti paina diar khim lai chu a potler ko ka ma se tuam hlei theilo khopin silai chu aron puak le ta thuai mai ro thua ma chuan thian pa in thiar fi hlim vat ro tura kal ngal ro a han ti le tuara ma se lian ki ma chuan a thian pa thu sei chu hre om poina lang lo ro thua ma chu har sa takina han ku athowa ti chuan hnung lam panin a ku asom ta ngala ma se an mani ron kap tu te chuan pakhat zo ka hliam ani ti hria in an ron zui ta si a ro thua ma silai le lian ki ma silai chu a puak rual thoya an mani ron tu zinga pahni chu an thal ngal topa ma se midang an la thahnem tlat ro thua ma chuan a silai chu paina chema phora a thian pa hne na chuan tuna atlan ngal ro ti tuar paina nam per ngal lupa an mani ron zui tu te chu ama ina lo ma chom ta a thian pa chu tlan ro man mo in tlan ngal ro ani lo chuan ke man ka thatang che ati tuara lian ki ma chuan hre hle ma se a thian pa thu chu a hnil ngam si lowa ti chuan atlan ta a ro thua ma chuan a chanin mai an chan po thluk lo ti a hre chiang khop mai ma se soyang nge in launa le zam na chete ma nei lo a thi don ni ti po a hre chiang em a launa le poi ti na nei mi alo ma se thian pai ro chu dam chuak ram se ti ker mai ma se ani a thi chuan a thian pa chuan a phat san don lo ti a chiang suya chu wang tak chuan ania i kan lo chuan ke man ka thatang che ati na chan po kha khatia ti ngot mai lo chuan a kan se du don lo ti a chiang mani a thian pa tlan na lam chu theilo hian han hoile ta ram hnoi thim chin ani to wangin eng ma mu theilo atlan lo hlau ni tuk chuan a rol top tak me chuan mun hi mi thlen ma chuan ron hoile reng su a han ti le tuara ma se chu po chu a hriat lo po a chiangam to lo asami ma a chem tum chu phorin ama ron hnai chil tu te chu a lo vai hek maya an tol hnung do hloma an zinga pakhat chuan silai tinin a cheng chu han kawrap maya ma se an zinga ho tu pa de ber ni o malang chuan a silai chu a lo vai per sak lop maya ro thua ma churum em mai mel pa hian olsam takle duam sataka thi a phu love thi chak ngoin adam phot turani ati cher mai chutia tia wang chuan tu ma in ro thua ma chu kutthla kan tum talawa ro thua ma zok chuan mi pa a inin chal ve ni chuan local hnai ula kalu hi ron tan ta che u ron kal hnai ra u ati pa in a chem chu a vilik vaka ma se tong puang bo ngot chi ani lo ti se chiang tok tura a lo ve kan ni awangin tu man an hnai du der lo in ron kal ngam lo ni po in silai khan min ka mai ta che u doi se pho in ngam lo ni chuan ho ula pon fen han feng vek ra u a han ti le tuara a tong zong chuan amal pui tangin thi sen aron chuak ngi a chu chuan ti chawin alu aron ti hai tan ta an zinga a ho tu de berbok chuan a then khan a thian pa tlan chi kha va mula anung chungin ron hruai tang cheu a han ti chum mut maya ro thua ma chuan in man thei chuang lowang che thei lo po khoi ngam hlei lo hor ani lo chuan ka that vekang cheu ti in alo in so sa a ma se athu soi chu enga man ngai lem lo
tlangwal panga vel chu lian ki ma tur chuan an tlan tanga la ro thua ma chuan akele lamarin the to lo wangin a thing thirap maya amal pui hliam tal chu lo tuam man ni se azia tak om tur ma se chu zong du thu sa mai ani si tho chu le ram tuma the to pa chu lai tak chuan a bek chu aron hing loya em mai hian ram daya chuan atutarai rai mai le thlen rual chuan an wang khua le a chung te anu le a farnu a thian pa chiari le ching ma mi te chu chiang lo riai hian amit thla an ron lang zuta ma se chu bak eng ma hriat zui nei talo lian ki ma chu ril rumu malpo nei lovin tlan ngara ma se to pa chuan ading ta hlol mai a thing hal noka thian pa keima awang ani min ngai da mang che ma se hetingot zongin kan chu atlang ka thleng lowang min ngen na le min du sakna kha ka za em a ma se heral rama hian nangma chau chuan i thilawang tin acham chuak mola chuti rual chuan ama ron zui tu te thom chu ral khata a he chop chil ve nga la lian ki ma chuan in pedru in a ha changa thil rap parapa ma se aril ru fim manangai ni ti sia in a thin ur chu a hanin beng dai le ria omze nei lawa thi ringot chu atum hau big lo a thian pa kha an that to angem ti se chiang lo ma se an lo la tha lo hlau chuan chan chu nge tumani chumi atum na konga athi ve ni chuan alo ngotang chu wangin athak taka che ta hun lo ti ria ma se het tiang hun kher hi avoi khat ton na ani a thi hlau na nei mi alo ma se afin na le rem hriat na chuan atlina ngem ka thei em ang mi pa ka ni ve ngai alom ti sap chungin an ron lo na lama chuan in sa seng zai a rel ta a thian pa lo thlaphang ho su o thiamo idame mo karon let le lo lungai mi asu ti chuak sap chungin om na tang chuan akal som ta a aron zui tu te hel thei ang ber si chuan a let le ngal nala a thian pa chu alo la damani ngat chuan chan chu atum ro kher mai tin an lo that manani po in arwang tal chu hon nge tum khet bur ringot mai ni kalpa chuan asilai mu te chu alaki mem ti in han in dap vata achem tum om boka abak enge ngai phim khur le thom dim tak chung chuan alet wanga a thian pa chu a chan chuak thei talawani po in kut ruaka hon le ai chuan thi ve nga lo chu a thlang jok tho mai ma se chan chu nge chu atum masak ber ani phot maya a theiang nge theilawang ti ero chu khuanu bakin a silo ro thuaman thila hriat le masak ber chu ama tha dan tur an lo re lai chu ani chu po chu amang hriat rei ruai chawa ami ta han menga ma se a khomu chu a fi tlat lo mai alu han che dona a bek chu aron na ngal zok mai aril rungai to na chu ti fim tumin thok a han late te a ti chuan a ngai to na chu a han som khom tan ta a reivak lova achunga thil thleng le an thil ton chu a hre chuak le ngal uaya akuta han che dona an lo hnum khek het kher mai chu ni in an tha dan tu rel hola chuan an du rum kher mai sia a thenin a hle ral thak an du a thenin kot chu a anung chunga phu man rot thunga a then chuan khotlang mi pui nu nau chin hlum tir an du boka chung an rot na le rel na zong chu ro thuama chuan pakhat ma hriat lo nei lo ma se an tong kama thian pa chu an man lo ni ti hriat chuan alom khop mai ani chu athi don ti chianga engti zong point an that don ti hria ma se poiti na nei ther te lo a thian pa him ti hriat chuan alung oi tok em ani amit thla a anu le a farnu an lo lang ma sabera ma se chunga khuanu in bokhupin a thlir renga a hol him ze lang ti arina wangin na ngai tu alo ma se ama awanga anu le a farnu mitui tatur a han ngai tu ero chuan an laka in thiam lo ve dewa ma se a in chir pha chuang lo aril ru chu thiturin a in buat saya mi pa taka a thitur chu aloma chu aya thina ro pui chu a hre chuang lo eng tiang po in tilum don sela thiturin a in pe thlap to a aril ru in thian pa kanu le ka farnu te kha ilo en kol don nia ati sapa amal pui le abek chu anat ma wangin
ni khua a hremu mal lo zui le tamaya khuala chu kang na sa in zolbuk lal in le mi mal in dang pathung zonga kang banga abak zong chu akang fai mut mai ro thua ma po chu zolbuka da ani a khomi puite chu a hu hova ri na turan buat saya chuan atam zo kan riaka ram hnuai tlan dar enge moza tanom boka tin in kang banga chuan a thei angin ain ek beng boka chumizan jet chu an buai tlang khermai zulbuka chuan meichia ti lo chu zandanga tlangwal riak baka pachang le putar hundanga zulbuk loi phang lo po chumizan chuan zulbuka an khat thaker mai chutiang ani awang chuan tu po in chan chu tum se pieltle palilu tum ang hlawani mela lian ki ma po chuan engtin tak chan chuak theyang moti chu chan har takani lian ki ma chuan man mo le fim khur takin kho a nai hret zela ma se thil boi thlak de mai omta chu khomi pui hlawa ram hnuai tlan chiate thom chu mun tin a hret atlat mai engtin nge chung ho chu apal tlang theyang an mu lo le hriat lawa khua lo chu har ta tral mai alian ki ma chu ai ngai tu na sa hle maya an mu vai chuan tu pon mu se ral ti in an au chu ngal nge yanga engkim mai chu a buai zo vek don si engtin nge tu ma mu lawa a thian pa chu a zon mu thei ta kang be se wa bo map kher ve ma se upa in be nge se run dung an lo ti ma thlon lawa beidona wanga kirle ro chu atum bo thung lo ngun taka ai ngai tu anu chuan ti dan tur hre chuak ta man tlak takang mo chuangai tu chu khotwal mi anga ngam patak le melin thukru thei ang bersi a khochung lu chuani asilai chu ada that mai lo chuan ama mutu ten an endu mai ba ka anrin hlel ma a lo awangin ken lo that zo karinga ma se chuti chungpo chuan atum dan chu man chu alom takani tho mai ma se kong dang tha zok zo tur a hre chuak zo tlat silawa ti chuan asilai le amu chu thukru in khotwal mi ang thei ber tur chuan malama pan lui ve le tangata zan thim le ram hnuai chin alani wangin tu man an langa event man bik lova luang tak chuan akal pel thei ve mai zela lian ki ma chu lom ro hle mai ma se kho chunga lu don nai tak taka chuan a hlau tho nang nge in hnung lama tang hian mei che pakhat hian ve lipa aron ti tanol mai le lian ki ma chuan a helo kal mi a ma se aron ko tu chuan voi khat mai ni lo voi ni voi thum aron ko talong long mai si a lian ki ma chu a buai cheta der mai ale hoi ngam si lo a chang ngam bok si lo aron ko tu chuan alaron u memoni zui le ngal lian ki ma chuan haider luya tlan vak mai chu thaberin a heta a mai sia bok chuan aron aw le vaka ma se su tia tlan tumlai tak chuan a saklama tanga mi pa oron chuak chuan enge ni heta hi ka om khoi ange no pang ho aron ti ta hlau mai lian ki malom lu tuk chu a thok maya chakle zualin malam pan chuan a pen ngal soka kho chunga lu ta mun tin mai chu mai kang rim chia le mai khu chuan ala khat mup maya ma se chu tia men har sa khopa alo la khu chu lian ki batan chuan lomom takani regot mai a hoi ruaya khoya nge a thian pa chu a om ta kang le khati zong kha bungsom pakhat na chu alo ni le ta a bungsom pahni na milo ngai chan sak le theu don nia